China kan rawn sawi tawh ang khan hei hi ahh Mahanadi river history a ahh history a kan lo zir tawh ang khanin ahh helai hmun hi ni a Odisha hmun a awm a ni a a mawi khawp mai a hei an tuikhuah hi a lianin a a thui em em mai a. 15 kilometres laia thui a ni a kan tih khan i chinah khanin a mawi khawp mai hei helai hianin vai inngaizawng pahnih hian an lo thlir dauh dauh bawk a chu chu a helai hmun hi a nuam a ni tawp mai ni chuan hei kan thianpa ni china ka sawi fo kha ah aw a selfie dawn ah Dave di a ni a ah fel khawp mai hei hianin engkim a engkim hi. Min lo biak sak vek a, auto rickshaw te khati ang chi kha min lo call sak a hei Mizoram University sightseeing kan nei mek a chu chu football team ho kha sightseeing kan nei mek a ni a bike hianin kan kal a ni umm.